ole masain thlir tu te kalo lom le vek chewa tu chuma chuanin hei tun lai news rapthlak pui bon tak hriat tur om chho nu ko reng ani a thena chuanin chumi chu mo athat ti te pawh hetah khawvel zawk han thlir chuanin hriat tur oma chuan in do chungchang te chumi te chuanin angur le to ani ti te pawh hriat tur om chho reng ani chun mizoram te pawh hianin hei kan news hriat te rapthlak chho khop maya khawvela mo tur lai tak phei chu hei kan hriat angin lirnghing te tlang kang te thlipui tle ti te ram kang ti te atam chho le viau bok ani chuan tun tuma hianin Lirnghing tu laia mo kan buai pui thleng tam em mai chungchang hi kan bi zui le dawnnia hei kumsani somni paru kan an chuang kaya thleng hnem khop mai a thena chuan 3.2 te 4.5 magnitude na te na so thena 7.7 ti te ani nuk mai ni chuanin chutiang mo entina 9.2 ana pon soi seron thleng ta sila khamila ka inven dan akha tun tuma cho kan enzui ve don ani a Lirnghing laka invent dan a ngin male a ngin lai le a ngin nuwa om dan tur te kan thlir zui don ani a poimo khop maya hei mizoram phei chuanin Hetiang lampang in hriat tam hi kan mo ngoi me ni eng angana po kharon thleng sila eng anga om tur ngai kani chi ai mai tur kani em khatiang thleng khanin video kan en zuianga chuani kan soi chho don ani tun hnaih Mizoram Lirnghing nun na em chan omlo mai la chiat na tam tak a thlen ti kan thre ome khochen khata phei chuan anain khotlanga chi aya buai te po kan om hiala in le biak in te soi chiein a khiter tuara kan hlawa kan chi ai hi a om viau mai ma se i chi aya i panic vak awang khan a ngin lo pha don silova chuwang chuan he video a ka soi tur te hi mun takin dongai thlala idam kho chu pha hial mai thei asin ama saberin Lirnghing ma in puacha dan tu han soitaila Lirnghing hun tur tuman kan thelova ma se angin mai ninge mochen kan loin ma khwa thei chung te chu pakhatna kan in le kan ruma bungro da dan siamrem enghuna po Lirnghing thei zanlama ngin chang po om fo mai da thlang ke te hi a hloma wangin tukver bula khum da lo turani kan khum mai baga kan om tamna thuthleng bulvela thil tla thei emaw pangpar pot le thil rit lamai thei da lo turani belbom thomna bom showcase le aquarium te hi a thei chuan strap nge emaw kil nge turani dar thalang le ke theilam re chu shatterproof bel theila ake palpoin min art lowanga liamna tak kan pumpel pha theiang shatterproof kan nei kher lo ani pon sellotape in x angin emaw bel thok thokila ti chuan alo ke palpoin ake them kha atlak dar lo pha don ani panina tu na ron soi kha poimo khop maya mo chi ai mai ravin khatiang khan lawin ruam man lok da na kha om tlat mai ni a hriat lok thei hle nem kan han te ma chu lawin ven lok thei lu tukani ti kha a chiang kal khop mai tu na kan ngai thlak po kha zomatan na thanga khop mai kan en zelang electric le gas main switch off dan thiam Lirnghing na sat na muna om ten gas kan man lo lai chuan cylinder off zel him bera abik takin zana kan mut don phei chuan off nge turani no pang te pon gas cylinder off kan thiam tlang puyanga electric main switch cut out emaw MCB emaw off dan po kan thiam vekangai Lirnghing line gas leak le electric short awanga chiat na na sa zawk thleng thei laka kan himnan heng gas le electric off dan te hino pang ber thlenga kan in hrilh ta chul electric short om pala automatica in off mai thei MCB man hi him hle bok pathum poimo khop mai da khom a thei hram chuan chung ko tinin backpack pakhat emergency kan man mai thei tur nei thewila hetah hian torchlight first aid box tuile ei tur pack ponsin tur whistle le kan ngai poimo dang te daila he bek hi Lirnghing a kherlo rik rum thil danga po atangkai viau ome tin mizo ten kan ngai poimo em lo fire extinguisher hi in tinin kol theila aman dan thiam vek bokila atangkai hleang tuna ron soi karen chungchang te gas bur off chungchang te kha poimo khop maya khating ang ti thlip lem lo mo off ngai lem lo wa zana han riat to pang chi te kan tam em maya tam zo hi kan nei mai the ni chuwang chuanin poimo chho khop mai hai fire extinguisher ti te kol kha a poimo zia aron lang chiang viau in ka hria
lo shelok thlip thei lo mai la mo ki mani kanin enkol dan te kanin chhung kan ti fel dan te bungro rit chunglama kan da em tlamai thei tur omem ti te khatiang khleng khanin tuna kan hriat ang khan ke mani kan poimo khop mai chiat to karah mo chiat bel chhana om thei ang chi laka khanin kanin ven kar chuan ke mani tan ani dor ani ti khachiang thina ne palina chung kwa in puacha nasataka lirnghina darthlalang ke thawm thil tlar rum le mi au che teng tung te hriat me chuan kan hriat sa te hi zoma hriat reng har via winarinom ril ruwa thlawarin chi aya ol don ema chu wangin ril ruwa in puacha ngai lo nei ve deuh na hian nasatakin mamin son tir theang lirnghin huna chi aya kan thlabar mai lo nan chung kwa ti na lir lo ngin huna om dan tu te ti tu le ti lo tur te soichin turani ani lo vek pon he kan video hi uluk takin en vekila achiang berome tin kan room tina biru na tur mun him kan lo ngai tu lok sa hian omzia nei thui thei le bogang pangana chiat to ami contact dan hriat puitling mai ni lo no pangthlengin ri room thila police station fire department le emergency response team te biak po dan kan hriat veka chul Lirnghing laya omdan tu Lirnghing laya poimo ber chu chi ai lo ani ril film le kim takin thlir ni ngai tu turania khoi hmuna po yom thei kanom na azira kan ti tu te soile ta ila pakhatna inai omlaya lirnghing chuan thuthleng ai chu emaw khuma imu emaw ani chuan lukham emaw thropilo emaw khashan emaw lekhabu le thil sakhat eng po in ni lu khuang che chutiang chui murem chang mai lo ani chuan ikutin ilu le ngong ikhuang ti chuan dokan hnoya emaw khum hnoya emaw bangkila bok khupin emaw thuku nang che ikuna ilu le ngong ikhu hian I vital organs I ombora ithin ikal ichuap le ilung mai baka ilu bor khai veng him don ani poimo hlom khop maya kan lo thin sia char char tura pokan ngaya tuna kan hriat chin rokot pokha kan ti thlip thlep chuan mo eng angana po lo thleng sela poimo a that zia kha alang chiang view donin ka hria tam tak chuanin kan soi thina hai eting ang thlen te chuanin signal om thei dawnnia signal zo ang bawanga ti te an soi thina amaro chu na thil re hi mo ti thei dana kha kan dap zel lo chuan ni tu lo thleng khanin kan lo ngai tua lungpu manga kanin ngai tua boi noi thei ani ka kan thri tanga e kan ti dik lo tlang pui chu din emo tlan chhuat tum ani kan omna in a hlui viau emo achima hlom viau ni lo chuan tlan chhuat mi lo tur ani abik takin aizola chuan kan omna zirin tlan chhuat in chunga om himzo angin zo ero angin le tak thutin mun rem le himzo kai tlan chuak theyang panina puipunna omlaya lirnghing chuan puipunna biakin stadium class hall door office kan omin engemaw thlengse chi ai all big midang chu boin tlan noi ma se nang chu I thu thleng emaw dokan zol aya niama kunla ilu le ngong khule tlatang che lift emaw step a emaw kalin chuang lola tukver le thil tlamai theila ka enthiar film ro lirnghin line chuatuma in chil boy lom hlea chi ai mi lo turani pathumna ponai omlaya lirnghing chuan tlan kwal chiam lo turania inchunga lupo tum lo tur electric hrui le thirban hnoya om lo la thil tlamai thei aumem en kwal la hun thoveng le ol aum hnai vai ni chuan film khur takin pan la chuta chuan ma ang bokin kun chungin ilu le ngong khuliang che thing le lungrem chim mai thei bulawm lo turani poi ma khop mai thei chungai chuan laya lirnghing chuan chi aya ti chi lo hleang Lirnghing in chiat na thlen aya na sa zawk accident to a hlom hle ril rufim tak putangai rang takin lir theidang in an sut boi lo nan che kong sir lunglum le thil tla thei om lo na ding la ama ang bokin kun chungin ilu le ngong khuliang che Lirnghing zo ma chu lir thei chu san mi lo turani two wheeler kan khallai ani chuan kong sira side watla kun chungin ilu le ngong khule wat turani leido chunga emo a hnoya emo din lo tur pangana
ram lo le huana kan om laia Lirnghing chuan lunglum leimin le thingtla theih laka inven turani Lirnghing na saddana zirin kan hnate kalsanin inlama kan chung te kan ngai ven vat turani ngai ven ngaya an om kherlo ani po in an mani zawk in min lo ngai to viau theia chanchin in hriat tir vata sual lowang Lirnghing zo om dan tu kan enzel ma in tuna kan ngai kha ka pawh kha kan hriat chian mo video kha en non tlut mai la poi mi lo wani tuna kan hriat ho te pawh kha chan chu poi mo lo pakhat ma om lo ti kan hriat angai hei tam tak chuan ven dan om lawang hangai na om lo kan in saka ai lian om ai saka ai lian om le mo angai na om lo kan han ti rengo tamaro chu mi hring hian in kan ti theih to ka hian in ven dan tur hi tam tak in ven theih na lai kan nei ani ti hi kan hriat angai tu na ron soi china pawh khanin Hetiang thlap kan om ani chuan mo pathian zara kan him pil lawang ti soi thei mi lawa chu wan chuan lo lutuk te mo chi ai buai ngal lutuk ang chi te khang khati mi lo tur ani film ka kin min del thei omem tia chunglam kan hoi kola khatinga kan in ven kar kha na poimo em mai ne karen zelang Lirnghing zo hian ngai tu na boin ham haya ol khop mai chiang taka in ngai tu in heng te hi kan zom turani pakhat na nangmale bulami te check masang che Lirnghing na tak in tuarani chuan nangmale bulami ten hliam le pem in nei le nei lo en masala atul angin tuamin en kol nga lang che panina gas le electric main switch off after soko om theia aya na sa zawk thleng thei reng ani gas cylinder off la electric main switch off bokro gas rim isia ni chuan tukver le kongkhar hong thoveng la meizial zu kemo mombati no le lighter man mi lo turani pathumna chulova phone mangsu Lirnghing status mang masani tum shim kan tam thin khop mai phone khoi ain kan soide hi ti masaka poimo atul to palo chuan phone call man mi lo turani emergency taka phone man ngai in chimina del le chiat na tok tak te line ni kian ang u arwala phone kan man vak chuan line in dai lowanga tu te ma kanin bemumal thei chuang lowang palina iom na film khurro in chimbel mai themo thingle lung chim thei bula om lola Lirnghing hian le soi nget lova angin nu rei fe thlengin leimin le lung chim asiam thei tin electric ban emaw ashruya molaka kan film khur zual turani pangana tlom ngai dana ro kan hriat poimo Hetiang huna hian a Biak takin no pang le kum upa te mai ba ka rual ban lo te kan ngai ven le zual poimo ma se fing le film khur takin ma kan la thin turani phili si lo man mo takin kan ti tu te kan tianga lau thong le thlabar ril rulama shok te an om point nem thiamila a eng zonga thil soi pui sham turani in chimemo thingle lungina delti an omin film khur takin ma kan la turani ma ni rem hriat na anga kan lo ti ve bon hian kan nok sak zawk thei poimo khop maya chuni china ron soi pakhat status masak lo lawa status up tura buai nga chung ang chi te mo te sep dewan thena angi nge han ti ang chi status kamuang bi kang mo ti launi om fasana kan han buai chung thin te hi chu chulem lo khop maya chuai chuanin na tak poron nging silaron thling sila tunaron kan ngai thak mo aron soi zong kha ke mania kan lo ti dik khap theina tura kanin puacha kha poimo ane hai mizoram te pawh tuna mi thiam ten mo zone 5 in zone 6 kan omani aron ti te khanin map thar aron duang chhu kan ya khatinga te khan phut om thei ne mo riru chi ai lovin buai lovin tuna kan ngai thak ang khanin film ka ken kan om kar tura ni ti kar hriat angai poimo khati khop mai enge enrilwa lang ve dan mo tuna mi hi enrilwa dik khop mai poimo vekani in lo ti ve em comment na ma khanin lo soi lang ve le don ne